kan ngai thak malukin he thon thui kum sang ni somni pania karikot le ka chiar khani ya he thon thua mai big po ni lo khami kum khan ka chia thia chuak na sa em a kapum lam thalo kapum ron na thu thina wang khan dam doin po voi thum lai chukan kal nge ani chumi wang chun he thon thu bung tlem te poi thakhat chuang zet ka boi pui nge a bung ni khat lek te ka chiar nuin pumna wangin kan chol san le wang thina ani thei to love an ngai thalak lo boxi tia wangin chaw chung te khan ka chiar zom le thina chiar lak lo lai te khan na thuta kan chol le wanga dam doi te in pumna chuak chung khan kan record lui le vel thina anu kan ngai thak non le te hian ka chiar dan khalo ngai nom lo em ani chak na le phur na reng pakhat ma tel lawa chiar kha kania minute ni dan lek leka te ka chola ti chuan ka record le a ka du le lowa ka pai le a ka ti thale thina ni tuna po hian ka ron da khera ka ti le tarum mai amai ro chu ka lo theing le to wangin hei ka ron da le lak lo to sia hria thiam na ne nin lo ngai thlamai ani yang chu ka record hun lai te ka ngai tu chuaka alo ngai omlem lo nge mai khati khopa pumna wanga buai thin damdoin kal zur zuta doctor na damdoi min chole damdoi thangan soi zong po e dam theilo kha tuilum regular taka kain nu hian kain soi sel le tangai lem lo ani pumna ben von nei ten omani chuan lo ti ve chin teu ni khata voi nga voi ruk te kan ina atir chuan ni nom ka tin tui ka ti lo hle a amai ro chuan ti than nu chuan a tui tlat a hang dep ang hian a hriat mai nia lo ti veula in that pui ngei ka be se e amai ro chu soita kan khan he thon thu ka record live veli pumna ka nei regular lai ka ti kha ka chiar ngai nom lo viu maya hria thiam na thin lung tak nen khan mi lo ngai thak sak le don nia kanun hi thanen kaloin te khin kuala thla po atira chuan a bial ngal mai bik lo adema sapota anuwa muang chang in lo bial ta tial thin kanun po hi chu tiang chi chuan har sat na le boina in bul ka trananga anuwa hlimna kala chhar ve nge yang luna elena bungsom pani na ziak tu lalnun moi manun tei itiam thu shatu chhor thlapui a eng roi pial lei moin chhai thar beli niliam ta mo loi thlinu lamin tiam zong te kha o don kir le ro der thiam mi u sakpui ve ka chak ma se ka theilo kamit tuya ngai don tlat ka hlangai thak zong nen chuan ka in me bel ve ngota midang panakal mai ture ro chuan ka ring chuang hau lo ama ringam turin min ti angin rin po kadu kami hringril ru lo chuakin thik thu chiat na min nei tir ve pok nen dem ngot thei po kani bik lo ka tel loin a hlim ti ka hria voi khatlek po min en du loin ani kha chu mitla lo lekin en dau ani kha ka thik lo tiang ang maila ka thik lutuk theinga tila chuan vakal chila a mai no ser sora tak ben chor ka chak ka ngai tu na satlu tu ka leya omdan po ka thiam lo ka thua ka buai nuaya thil ni lo pui ka ngai tu kwal vela keima bok ka ha le thin ka khuma bokin hla ka ngai thata zoka zantiang chhor thla eng re noya ma ten ka han don thin che om har lung len tur har ke ka tan tra na mai mo min han don ve thin che mo ka du lai mam pui ka du ber che ka mangai ber che tia bia thu ka hlan che hi min larin hel sak don em ni ka mangai che sin islal mun kimi hla chu ka ngai thla chara mana ta to ka hla kha ania ngai zong ka nei lem lo po hian ka ngai thalo ngai lo ka u te nei ni ba kha mel ka mule talo are tlok school chol alo ni ve khernen in mo kha thar mai college long tlaya zom ka du lova mate lein aizola zoma tum boxi zol boinen chau chuan kan kim theilo zirna han thadeu se chuan kan pathumin kan zom vek mai tur hiania longtlai nula ni kumhlun lowa silong lama zom ve dai mai ka chak thar thut nu te te pon nu man ti don masin min som fowa ka pai na remati lo wangin ka kal lo mai poa
buite i bazarang miang chome kan le kho lo chuan tlai tin le reng kan ngai le don thosia kanui na ti wang chuan kan nu fa hoin kan in zui chuaka ka u om le om lo chu hriat vak lem lo kan in chung re ti mai lo chu chong te peng bazar kan thlen chuan rin lo deuin mi an tam ngang mai ka chome du zong ka mel kual ruaya awang em zui zo purun ka mu chuan ka pan ngal wata atrona lian in a bula lian thaboka kalei nual mai thingfal lama tang hian an lo zuar thina zo purun tamna ber khuwa ni nge yang ni tin deuh tho hian an lo keng zia zela ti hian a zo ngal vek zel long tlai chom tu an ni ve chiang alom ente solaya mai an so thar cher sor lutuk ven chiang angu ati le chuan kan pan phe le ngala atharina no su ka kan ngai nat zong takani ve bok nen kan le le tanual mai ka chome ngai nat ber bai bing omala hun ve tlat lo tun ma chuan achi bowin bo ro se ka ti ve zia tuna lem ka ngai nat berani angloya aum to hi chuan ka mai ngai lo thlai na kan lei zo chuan alu le dal i lo vel lei turin kan kal le a duat te nen chuan bok bon le ching it vel kan en ve thung ni dang zong ain kan lei nem dai mai kanin khung tlok tlok don ani mel duat te chuan ice cream mu chuan a ot le to ni mel ice cream soleang ti in min ron ril ru sar sar kanau duat hi chu that he ania kalei sak don ti hriat wangin kanu po hril lo hian ka bula asoi dai zel phakar vere ulutuk kan ma chuan kar ron ding chota tunge ani ti la chu mel mulo ma ila ka chiang hle ngai sak zui du lem lo chuan ka le hoisan ve mak ba ka amel ka mu pe ilo amai che min ti chung zelin min ngai sak lova ka wangai sak vak bik na tur ka shelo ane na tang hian thil tam tak ka phut lo ami ngai sak na chi hi ka phut ve chu po a thei talo chu ania mi pamak danglam tak chu ni ve chiang ngot mai duat te nen chuan anin bi a ke ro en po min en du thak lo ania min biak lo chuan ka be om bik lo in bazar lo inu te nenem ni in nia chan po chu ka chak fashion lo ama awanga ril runat ka tum lowa ka thian te pon idu hom hom lutuka ain luling zo be kani don kha anti fowa kain du ve lar don ani top mai kan vain du ta deuh ve in soi fi kan ngai don ani mel deuh ngei chuan kain du khum na chu thok tranin ka ria kala chang du lo i thin rim lai po hian i lo mel tha tho ani hi inui phei chuan i thale zual aron ti deuh nge ya a ve lutuk hiana engtin ma kom du tak lova chuan kain soi fi angai ngei don ani mo aeng lai ber nge ka soi fi ang le nui zain sum dewa ti le chuan kamel no vak bik to lo engkim hi soi fi avek ro min ngai sak lo em chante ulu te i zui koi duan na chante po soi vek lo la duat te hriat ka du vak lo nen zoi taksi vin deuh thlar chuan ka tia anui suk du lek amit mengdam thluama chuan ti sual nei lo ang mai ani eng ang pon lo ti sual lo po ni te reng se min biak man lo na po khan min ti thin rim tho kanu dam lowa kar tluanin dam doina kan oma voin chu hlu tein kalo ompuyang ati tlata wangin kalo hosana kanu hrisel lo lu tukhi ti re danom se ka tingot mai atia do ta soi kring lo anu en kol na lama tle mi cher ve de ubok chung ta chumin hril ve ta che hril tla ka min ngai lo ti ro kalo tia ulu te ka thik ti soilan kher ka tum lo a hre thiam ve tho tura ka ngai hril tla ka ngai lo chati na ni lo hre thiam ram ro ha thlak min ti mel zat chuan a thole hak thin ani loin enge ni yang ka ti le ngal pang mai ka thik thu ka pe cheve hle ti hre thiam thei lo chu ka ngei let ling zok hre thiam ram ro he tiang lam hi chuin hrila nuam du vak lem lowa baka kan boi ta nuai bok nen lepe ka chuan ka hril tong che ka ti palani min ngai dam shamla dam thluama ti ta ka chuan ti tau reng thei ni hek lo le kalung oi ve le mai boka kanin biak lo chung khan ti hian ka ngai tu mai maya kum khat chung po in belo ma ila thei in ti fe hian kanin kalpel nul mayang ti in ka ngai tu thin
milu lul ve tak kan i awangin har sati tak chung poin ka thei mai ang ani ve thung hiang tin nge awm ve ang le ulu te nen hian enge in zom na in nei le mi nan soidan cheu hi ka tan chuan ngai thla ka nuam fashan lo ka beng ti vir tok lekin an soi thin sia thudik tak min shilte min kam tulian tak chu ka soi ta nge ka zot lo ani chuan ka shom le don tho kan in kara eng thu nge om sei ti le ka classmate luania abak eng ma om lo mi in min sei ma se nang tal chuan oi lo sham ro thu tak dewa ti chuan ka nui hak azat wang nui po kani lo anin zui koina sat em wang chaw nui kani englai poin inin zui deuh renga karin na tur chein eng motila thinrim okavi na ka biak pon dam deuh hian min chang le thin ka thinrim view po hian tlem chuan kain thlashung ve le deuh thin min ring ro ka ti to chekha in soi theilama ngai lo ta la min ngai zong em a ke chuan thian ang bakin ka en ngai lo kain soi fia vek to chung po min rin lo chuan hei ba ka chiang chuan soi fia ngai na ka hre to lo ati thum du ta soi non le ngai lo vina soi ang chu ka pom vek rin hlel le po ka du to lo ma se tu nang boka min be du lo le te ni chuan a le pe ka chuan ka re len wangang ngai zong ne in tha then top hi ka du ve ngai lo chan tha tak ka nei te ni lo chuan then mai hi ka tum lo min ngai dam ti ka hrengal nang te hi chui ril ru thai na tluang em a hei wang hi lom ka du lo thei lo thin che te du chuan sei po sei ma main karualin horu inu po ka fa hruenge ka pi tur ani ve sia ka du deu ngai mit ko san zukin ka nu lu na dora chuan lut ve ngal mai bok kan din na re to bok nen ka ke kham ur theinia du te po a thana tla hluama akor hak rong nen kholum kan ti zual riu le ngal kanu nen nan lo chu lai tak ka mu man lo alo in khai bor em le ngal kanu la ruakin alo kal thau thawa kanu yan ti sa viau mai kapi du tak helama o ti in kanu chu thut na tur ko mu zung zunga keile ndu te ve thung chu nung lama kan thu ve thung kanu hi cho be tha hor horania mak po askor sang ngotang kanu be thiam lu tuk le anin chang thiam lu tuk chu kanu ye za kher mai kanu la ina mak pa chei bol ve kher bok nen an pani ringot po chon hu nom tham hial jok in kan thlen ma zong chuan ti kong tluana an thu khel la chu ho mai khopa imak pa kani huna chuan bazar venga kan omang pakhatin lo ti ve sek boka pakhat lain veng khata kanom ho rengang chu alo ti ve bok an ho dun lutuk chu kanui le top sel au khazuna chuak duat te na ti chuan an ti tuilai chu motor ti ding turin kalo ti ve boka kan chang chetran riau mai kumin tiam mi loin kum thum thanel nol chi hun kan la neya tuna tang hian loin buat sai tran mai ru o zun in panakan kal nu po chuan tong chu kala threman le ta tho engtin nge kanu chuan a chan tak zele ro ka hrezui talo in kan thlen chuan ka chaw nap mai ni pui kholum lai ta kani bok nen ni a savel vol box si chu chau pui thamani kan thil lei ho po ngai saklem lei lo chuan duat te ka in kalut tlang nul nula api san tur nen loin boi pui ve mai to te se thing pui hangin photla kanui na ti ta ka chuan kalmai tum chu samuel chu toy muang le ri a ril tram de in lo ho ve em a engma ei lo a kal le mai tur chu kanui na rem ti lo na sa lai ei rong bol hun lai takania ka phur te chiam lo ka in leng po ani lo kanu in leng ani zok ma a ngai vieu ti lo chuan ei rong ka bol san mop mai amin ti lo sham po ka be sei kanu ne nan trong chu fi lo roin ka shele thin ngai thla ka du vieu na in ka man der lo ani po rei om lovina ho ve ta a ka in leng ani lo wangin ka thla bik lem hlei lo buite imol mai samuel chu ni lang chuan ka then na che rei tong zeilo si mol box si mel thalung moli an lo ti mai ang che in leng te chu moi nai takin an thla ngai baka nang ai na u boka fin na tur khop chu ka hril to chen ka hria ka seitam pe to lo ifin pha le don chuang si lo ti na ang chiama
ka mol na po ka riat si lo athu sei tam jok chu ka benga alu ta le lama chuak le ngal shil fin theilo ni ma ila min shil hi ban san thei chuang hau lo afanu hi a in mol viau thin ma ila min za pui ngai hau lo ka chame siam lai chu ka chun zom mol mola athu sei te chu shelo ang ma in kom mia kar le lama chuan admission pon hong to don sin samuel na soya ati chuan karil ro kalo ro man lok ve kha sei na hun rem chang takani athaviawang no silong lama ka zom mai do ne mani kati dewa kati dek deka nakum lama idu le kal zom don nia tun kumatan chuan na theilo ni top mai ati deuh mak mai si chan zui le ngam poni to lo ipa lo ho huna po lo sei pui du su mundangai om tam lu tuk chuan iril ru sang lo dange ti ina kalson nul nul le ngal school kal po ka phur lo zo vek kan thian ho han kimilang chuan nuam ti takin kan kal ho le mai turania zanre e ma chuan kan thian ho chuan video call in kanin beloma ni danga kanin biak dan nen chuan ai nang chia to lo kan lungai hlomani ichung te chu kan dil puyang cho nakuma aizol lama chuan kan zom ve mai anga tun kum chu alak lo e ti in kan tongkam thiami pana thlem chiama kan om dan te noi chuan lunga ti jing ka to tup upin ka ria naktu ka lo leng ula ki pon ka dil ve thonga tun kara hian ania kan chukhun ati chuan ani po phur vak loin ka ria kan thian hawa school khata kan kal chuan kan ti thalo theilo harin mol viau thin ma ila kan zirlai kan thla thlam ngai bik lo engril rupui nge thon bo chen lo tum vel chu le kan thin rim chu kan ang ve buan buana min mutu tan chuan nui zat thlak ngotang lo leng ve phat ula thinlung le ti tak zeta kan dil te chuan a phal ve ma na be se na be don thlak zat chuan a ti ve a anu le pateril ru cheng tin nge kan ne thei ta kang le ka thleng chi sarmoen thil poimo omatia ka peng koya report ka dong nol mai tiang hian thil ti tureng kim himin hril zia thei se chu du thu samani sar samuel a chuan ran tia zana inui re pui le donem ti in ka chang le thoya re pui lawang lo len ka tumasin aran ti ta ka chuan phur zat hian lo leng ro ipizon nen sei turin ne ni karing smile emoji chu ka da phei tuara a chiar lai na nui ve ngei karing zanri e ma zong chu kanin be char charati theyang rei tak kanin be mumal lo kha ania kanin ngain kanin thalel ve ema kanula hian ring bur turin min tia keimin hril lo po hian engkim mai hi kanu hna alo hril thlap zel sia katan sei puai tur om lo le hian min siam le thin mi pafing le rem hretak zong ani ve chiang ani zanri e kham nu rei lo te a mel ka muta chi renga mi pa chu thu se ading het turani eng anga thathluk na siam har sa po ni se athu tiama chuan ading het lat turani thu tiam chu sut mai tur po ani ngai lo ani chumi padang nen chuan ani nang ve lo alaka kalung oilo po hian kalung oina tur khop thu a sei thiamin eng tiklai po alama tang tlat tur kanu be thiam mai boxi afin zia hi ani telin ka hriat chian pha fo thingpui sen hang nen kein choi phei chuan ngun lutuk hian min ena kanu le pan om ve kuru bok nen kalai tru to mai kar le lama skulin tran to chuan ni lo lang zen to om si lova zanin chu am deuin lengang che kanu chuan alo tia kanu thin tak hi chu ni reide ulek len ka tum sa reng renga baka kanin mukhat boxia in thing puisen hang te po kan thalel zo to alom deu khera chuana ki ain kan thing puisen a thalel zok boka in tro ro se kapu engei nalama an vele chol tak tak hin nei ve ngai mang si lova in boi thengot lo mo ti in kapa chu bia kapa po chu lam tanga siam le tu me moni a be tha em mai sia tun lai tak chu kan boi ve veo mai na tam boxi chuta kan puthar hian engwak ma ala refum fe si lova ka boi pui chu tanga ya
thale lama chuan kan ziom ve deuh to ang kapa chuan alo tia kanu le pa soipui tur a hrelutuk te chu mak ka ti hial zawk mi pafing chuan bial nu rim ve thin ma se a chhung te be thadai zel mak pa interview a atling don chiang sa kanu le pa te chu thingpui an in zo chuan muturin min tho sana leng reng ro o ipu hi chaw ve thei sia kanu chuan kalpa chuan ala ti hram in duat vel lutuk mai tun trum chu school tran ka phur lo e kan ngoi dun wang nu chuan ka ti sapa engwangot in mo alo ti he ho a mati ai zola zoma tum sia kan thian ho gan kim lo chuan anuam te chiam lawang ka tia o kan zep lokang e solama matein ai zol lama school kalatum ti kha college ti khan kalo sei pala ka ti sulani kha ani theilu tukang thian te pakhat le kan nom lo po hian kan nuna nuamin nuam lo ve theilu tuk te tanga in kom ho phei chuan om san thu thia har sa ve a min tha thiam tak chuan alo ti ve bok school tran hun ka nga hlel te reng nen scheme fail truck ka ti le a ani thung chuan hlute nen chuan eng tin chi nge min lo soi hloma iril ro na viawem ti in min zota ka va soi chak lo ber mai tak ka thik zia hrengei don si min zot ve tlat bok nen ka soi nge ngai mel in ngai zong angin in thang alom chuta min be thadu lo kual vel bok si mi nan soi hat to hi chu omalo om nge nge thin sia ka ngai thate chiam lo ti in karil ru dik tak chu zep nei hau lovin ka soya enge mongai tu aniom fashion chuan angoi zui dai angoi hlen dai done mogati mek lai chuan kanin ngai zong ti hretu anom ve pheu phewa min po thenan tum wang ba kani lovang enga ma ngai du su ani chu thianang ba kin ken ngai lo kamita chuan nang tluka mei chemel tha le felan om lo ania aron ti chuak lol thudik ka sem ti po amit menga ka chiar thiam to lo thudik ni se ka ti mi nan soi sep sep thin hi atakalo ni du choka khang hun chung khan in betarengila chuan karing hlel chin ngai lawang che kanui narin em wang chein karing le thei chau che kati chuan kapi thin hi chu o min ring boka min rin wanga in chhir mai lo nan kalo phim khur zualange aron ti te daya kalom thu tak po ani min ring top ro iti sual hau lawang ti ka tiama che mi pa kania ka thu tiam ka sut le mai ngai lo kan thla te chuan kan ti ngai lo ania athu soi tlem te wang po hian ama karin na chu ale tam takin apung ni main ka hria rei tak leng tura in soi ve si dar ku ari dek deka armong hol an soi ang mai na zek zek to lomri turin dueng ang ma ila ati lo lama chuan ti lui thei ani thak lo ho tur chuan ading hluaya pon thleng ka vatha le a mutui nan ti in min fop deuh wanga kan taksa in si khat wang nge ka trek chuain ka hria ka thin phula chorang em mai boxi kanin ngai zon na ari to ngai to in ila lai tru thei hi mak ka ti aron ti le lek thei chuan min ti lai chazo vek thei don atlan chu don chuan ka vai liam ve a in mu zo che ti lo chuan ka ngai ngal vong mai in chung ka lu le chuan kai ngai tu rau rawa khum khatakan mutun hun tur chukum thum tha sen zon langa ka ngai chu ani sia ka ngai tu zong po hian rei ka ti adam rei thil nga deuh chuan ka hria kum hiliam dok duak se ani ne na in nei thuai tluka du le chak ka nein ka hrelo ka tan chorin om turin a in tiam na chungin arin om hlen top chukaring lo hi wang tak hian alom in nei hlan ka nga lel em zan rela ni lo bokati in bathara chuakin thla eng ri chu ka thlir le te a mutla chu chuak thei thak lo tu em ngai si lo hian kalunga leng veng mai he chu thil thleng pa ngai ve takania ngaya ka nei der to le ngal kan ina tangin veng dang eng pe un chu chiang le fia takina lang pe tuara mu nom ve tak chu ani kan khuwa hi chu tiang te luain lian ran lo ma se ka pian ka selen na mun le ka mai te chen na ni wang hian ka ngain ka thalal em a hei wang tak hian ani zin ka em thin
mundanga dai pasal nei tur anga kai ngai tu thin chang hian oi om lo khop hian kalunga leng thei kanu le pa kal san po hi ka hre tho zing ka tho chu kalu na bur mai zantin deuh tho kameng reya mut chua ti la ka nei ngai lo cho kai thei lova ka taksai na tur em ama ai zongin ka chere mati mai turani mut na chang shelo tho na chang shelo hi chui ni ve chiang hle mai chauka kalu rual deuh thoin kanu chuan alo tia mood off nen ka ngai theile vak to lo nin om tikhanin ti zia wanga lom ma ka son theilo te chu kala ti ang deuh dewa an soilo poin ka tho ma ngai chung top si lova iti ve ni chua zing khatal min tho chok ngai em teu lo mai ka phu thau lo che ma se nula te ni ve to a ikuta eng kim da ngam po ni lo a ati le chi chuan ka thin ter te ka chuak zoka in sum man lo lekin ka chang le tapang pang mai kai ngai to chian ro chuan kein thiam le talo min chang ji lo te i u yang ve tlat lo i a mai bok siamo eng ti han ti chi nge mai ni chule ati le chuan chan tin a po ka tin to lo ka chan pe chung chongoi mai don bik si lova zantin ka men rei wangin zinga mood off talkin ka tho foa kamit thi plur tanen chuan nileng hun mananuam hau lo sim hlo turani school tran ma zong chun lengin kan nu fain kanin om hloma anin om chang om ve thin ma se kan nu fa ho kanin ngeya kan om dun tam chuan in ngei lo na om thei tak tak ngai lo aruk tak chuan anuam phian mai chome ka siam thiam lo tam tak siam ka thiam pha nual bok voin chuni chuak po amoi dang dai bi kriau mai school kan tran le to dona kan thian ho kan kal ho le thei don wang po anima na tukin chunang le nang lo ang takai tho ma ve le kamu mangai mo ka ti don alom le kanui na ti chuan kanui liam ta vel mai ni dang ang chuni se kanin bak kai le ngeyom sia voin zet zong ka tho fu ve chiang asin hanin ti faila in siam zung ro i thian ten lo thlen le meu chuan i tlai le berang chome siam mol pa ti chuan rang lu tukin room lam ka pan ngal wat Samuel anen kan boru ka thale to bok nen engkim mai hian min ti phur sar to tuk thuan ei lai chuan tu ma reng trong pe kan nom lo ke trong tam ber po ka ngoi karania kanin chung boru ak chunuam ka ti zong ani lo ka om lai kha chuan kan ti bor zel kha ania a om lo ti a hriat ta viau mai kumathara angin kan class po adang ve zela kan mis te sang le thin ma se tun kum chunuam taka man ka tum ve em ringot man mo ve deu ro le Samuel ali thian ten lo thleng to ania kanui na lo ti lang langa ka kal main dar thalang ma kein thlek le te a ka sam te chu ka chul mam le thuak ka lung oi ti hriat zetin kanui saka ka chuk ve ngal rei re umange itak satere ute chei tur khandar ka ringzat ngi man bik le keinin kan ol samte reng nen kot zol ka thlen chuan zual boi chu lo ang le bar to ti ngai na shelo zet chuan kanui tlon vela u Samuel anen in nei taula achemong vesia inin mil thak lawang nui war chungin ma te na lo ti ve thunga engtin tak lo changang mo ti ka ngai tu lai mekin mangai na chuan kan tlin lo na te kanin mu kan sak thina lom alo chemonga a zei hoi lo viau ani pon ke ko ma ka pui vek theyang pum khat kan ni to don sia aron ti chia mai chu ka thin lung takin kalom lai ru zet chuan ka thian te ka wa thleka min mel rum ngei mai kan thlenge bana min lo ngak cheu thulom am hril tur cheu ka nei ania sar Samuel chuan ati chuan a thu soi chu kaman chi alo eng thulom om tak chu soyang mo i thu vekalom kabulami chuan ati rewa ka thian te hian an ngam em a thian kom hian an kom bor mai zel zual boi hian a bik takin ngam le zual anila hi huat thu chelo mai sia anin fiam bora kan nui ho le bok thin school le compound vel chu a nok nei noya kan kal lo chung a rei ve boka om ve viau tho mai class kan lut chu ka chuak le rang kher mai
an hun phia khulu tu ka wang chuan ka ha cheu zui nga la khu ti pia lamani mi hring po mu that thei lo zok ka ha cheu la chu re thei lok lo le ngal ka ha cheu chu to chuan ti re turin rei tak nga ngai thin ka ha cheu na ka mi tui te chu tla phung mai ka hnar sen vek bok ka bulami tela chuan min in mel em le ngal ani ai hian kaning fe zok ti an shelo mani zok le first period a po alare thei ta chuang lo teacher dang te chuni se ka thiam samuel ani berkhera ka zak lutuk chu khuk chema khuk ral dai ka chak ka minga ron lam chi atia chuan ka ha cheu por mai kan class ho chuan nui dar maya za to sa na ka lain ka tran ti chuak trun mai beng chang su amit meng chu rum thakher mai tiang hi chu kan du wang reng ani lo nang ni po in tlulai te khanui ta chewelang in du don bi kem ni a hoi kol vela nuyan lo mem ti an kol vel ni perin ka ria class pumpui ma hetianga keima awang maya thin rim karing mi alo kan class ware inare tlok ani la chungoi lo boxi riau po tla se ribal bal nge yang thian te che suali tu nuwa chuan nui mai to suang cheu ka hrele ani chuan hremna ne phau lawang ati le zet chuan loma wangin ka trap lo chau class pumpui ma zak takin ko ma kanileng hun man chuan nuam lem lo enga ma ngai du su an thing hil le vek to ang an ti po chuan kalung dam thei lo class tlan bo ve mai te po karil ruk hun chu angai rengin om thei hek lo le ban po chu hun ve tareng mai nilengin zak tak chungin class su katling tla ve thei shama school kalphur ber thin kha ko phur tangoi ngoi mai office ko ta chuan kan ding thapa no pang fel takte po kan nang zok kamane local rule thum du ta ti chuan amei ang mai chuan kalna tura pianga kan zui dia akara kan thut fel thap nu chuan tuna tang chuan ngetin ka thok ve thei to do ne zirtir tu dang te ang kani ve thei to don ati chuan mi ai kalani lom ni kaloti khawa kale kha chumin en chin na mai ania tuna chuan ka nget to e phur taka ti chuan karil ru le ti tak zetin kalom pui Luna Elena bungsom pathumna ziektu lalnun moi manun tei athu soi chu ka beng khon wata thu hriat nuam lo zok ani lo ti hi chuan ang tika puin nei do ni la min chom zo zan do na nget lo po lo ni te reng sein nga na tlak chuan ni hrim mi chetan chuan lo nei kan nom sakna tur hi an thaber an ti thina ma se ki chuan ka mai ka nei chuan eng kim hi dikina travel ve kani mai ka ti ve thung tlaya homa kalila nang po inei angkeng vela midang tran pui hi thasin chuan kanu kan bokanga ka thian te en ka na kamita tak min ron enin na tia ka ngai tu awanga a thadon riu in ka hria kanin thlak ve phatang o puisa tam tak chu ka nei shan lova ka nei ang chhun ka keng ve don nia ka ti chuan a hlim hmel kher mai ka bulami pathu hi ka lo thri chiang lo hle mai karin lo lam dai hian a le thin mi patam tak nen ka te khin lo thei lo ani chuan lo ani ma sak bera po midang ta na hlan the ania adang lambik na chu lo lang chuak zel don chu ani hi kong tluani na mi zia ka hriat chhun chu ka ngai tu zui rawa makkati in ka ngai tu na ti thui viau mai unaw pathum chau kan ni boka kan ei na hau tak em lo wang hian ka pain kan kaw na poisa tle ma zong thau min da sak zia kum tam tak chu tianga lo da thin chuatling khom tam ve to ngatin karing ka thian te nen chuan kanin thla liama ke ni ro kanin lampanin kan kal thung in chung kan lu chuan kanu ei tur siam rim ka hrengal zat ka hnara ver ngal zaramai karila tram ngal der thil ei photang karila tram lutuk pangchang dewa ka ti chuan a buzewa ho dewa ko ompo hian min en liam mai thei thia fak om ka ti thin
kain thak chungin kanuin ei tur lo siam mol mola in hoi ka chuk le meu chuan alo pi fel man vek to nu homa kan kaldona puisa tlema zong min lo pek belte a Samuel mu lawa chuan ka dila kolsa ka nei tamwak lo sin ma se ti dan ka lo ngai tuang e kaw na mi kha chu khoi che hlek song che kha chu inula thuna tang khe kang che pasala chia thai la nei duang chuti huna tan chuan da la kan kolsa ho hi tu na tan chuan man mai tur ati chuan kanui ver ver kanu le pa hi chuan min ngai tu thina nia ka malam hun thui ta kan do na kein engma ka ngai tu ve ngai lo hian an lo ngai tu fel vek thin homa kal chu ka hre lo anu mutura kal zet zong thi hre in ka hre an suale ka ti lo aza thlak ka ti ve deuh mai chawani kei tur siam tui tak kan nei zo nu chuan kan kalna tur lampanin kanin zui chuaka ka korman thiam ka haboka ka confuse ai mai kan thleng har lawang man mo lu tuk lewila tro amalam en ngara ti chuan ka ole tange nge rin ai takin kan rei lem lo damdoin lama kanin khalphei ngala damdoin ka mu chuan duat te dam lo lai ka chuak rum rum school kalpa ka ria puilai te nen lamin ka mitthla an lo lang zut zut mai hi wang po hian damdoin hi ka ngai na lem lo kebin kong khar hon rual chuan uhlu te nui mel ka munghal zat mai tlim satli alo takani ti ka chiang amit meng nung sar tang chuan chung ril taka tangin anui ti alang chiang hle ngoi rengin ka zuilu ta Samuel chu lo be siam siama poisoi lau zeta tong kam tha mang te chu ka lo hriat ve thin ka u thian nu fel tak aya le tam takina fel mel zok amit meng e ro chuan min huat melin ka hria voi khat min bel bak min bel non lawa min be bok hek lo keipon min biak lo chuan ka biak na san tur ka hrelo ka ti ve tlat I fel hle mai khong e ka pa hi anin biak na chu ka ngai thlave kara nau pang thoi the deuh ang mai chuan fel deuh in kha thu ata anu ka en zeu zeu thin rei om loin an chu thei mai ka ring deuh thlatel te meu dam doina an oma ning mel po pu chuang lo ka mu dan ber chuan ti der ang ka ti boya I thian noi ka va hre mai lo ve tham thria ka ti chuan kan mi ta in tong ta chia tlemin ka zam ve deuh mi tam tak te chuan ngai zong chung te nen anin mulom thina za ne kin nuam an ti ve hle thina nia ke zong ka sak chem chem mai moi te ni hi ti le kan chung ko chan chin vela soi chuan ngun takin angai thlakara min mel le zeu zeu thin chuan ka ngai ti thawak lo a student ania baka alno pangvea I hrelawang inti polai tewa uhlu te na lo ti chuan pakhata po anui hul hak mai zana local le ro engtik nge kan chhuat thei hun ti boi pui ngai mel anui na ti chuan tongka chang tamai lo chuan bu sewa soidun tur poi mo takane ni ti chumi anileng lo tan chuan a hria thiam thei hlute nang pon rualin ho ve maila kan pa lo le thar to lowang nu ber chuan ati le a enge mo kan rual ho kher trul na le angai lo nakin dawa ko ho mayang ompui tu nei lo chuan engmo palte om thea bazara lo let le huna ko ho ve mayang atia chu zong kalom thu takani karil ru te te chuan kalo lom em ema zuan vak vak mai te ni ka chak ni nang hi chu o mi hi mangai ve chiang ani kamau nu la ni mai tur ni boka kongka kan pel ma hret chuan atia ka hriat lo hlau ni om taka soi ni bernin ka hria min mu tir phata tang khan min ngai thei thak si lo ti ka mu thiama an mo nu ka ni huna lek phei chuan engang takin nge omang ti po ka suang tu thiam lo Samuel chuan kanu thin hi chu o atile thina kein enga ma ka ngai lo ti hria se ain thiam lo mi lawang uhlu te hi chu fel ngot mai tu chunga ma hian rel ru chia pungai si lova tlangin an fak po hi phu rengani katia karil ru tak tak ka soi lo ti hria se chuan min ngei ve ngotang pon lam lan da na hi chuan tu te po hi kan fel ve kalom ke po he tien mai chuan ka fel em ema
ka chung ril takin shelo atile te daya isoi omzia kaman lo ka ti taringota amin ti melzet chuan a thole hak thin kan ti kong tluana reipo rialovin in kan thleng der damdoina Samuel anu thu sei khan omzia nei don tlatin ka hria ngai tu na ti thui du hle zantira papuya te chung kwa an lo lenga kan richel chul mai numa siami chuan min thut nai sau sawa Samuel he chu reng su nei ta lamo iti sualin karing lo alo ti sara kanu nen dang lam na an nei mi alo kan ngai zong te kan nupui pasal turan ni vek kher lo chu ka tumin ka tum lo shan lo kalo ti ve boka amin ti mel zet chuan a chek lak thin mi pai min khoi chiat to chuan mo min nei nge zelania ani ngat thei chu mi pafel le mirin tlak takania ani nge yang che atia chu thu chuan ka benga ver zar mai a soi tum takla chu ka chiang em le ngal biakin honga nei ka du ma se ala hla ang katia mi chia chu zir san vak ngai lo keite po hayar ka kallai na lom ipapuya nen kanin ruk mia mi pai min chom do na zir san ka chu ngai vak lem lo in chung chet kan thiam chuan a tok hlu te so na nu biak that zia soi hrelo ni ani khalang cheti ka hlaute mai ania makeup man chung panat luk ei lo chahi kher engang ma se Samuel ya kher lovang Samuel po hian ril ruat thak thei tho bok chuwang chuan in nei wat mai teu atia ami fui na te sungai thak liam pu ta tan chuan ui om deuh chuani ulu te chuan a kher na sa ti po ka hria chuwang mai nei thot po ka tum lo ani pon du khering karing lo nit in school a kal dunin kan ho dun zia zan la mero alo lang khat le view to mai ka chung te chungai thatakin om thin ma se ke chukangai thathei to meu lo anu in ka beng hriata thu sei kha lo thleng dik donin la lang riau kan veng mi pui tam jok chuan nu pui nei tur thu kan hre fur hloma palayan tir ti hrilek lovin kalo zui koi ve du chuania ka zakin kholaya mitpo ka mengam lo ka chung te chuan do thu mai ani an ring hat bur mai in sei fia na thata ka nei ve ka ringania in sei fia tur pan min lo bengai lo are inare vong voi tam ka khol thina chan na ka mungai lo phone call lo chan ve po hian sei tur pai tam lo thei hle ke la in sei vak tur ka rebik si lo kanom dan chuan nuam vak lo lungai na thuk tak nei ang mai na oma mi na chanchin an sei dan la chu hria ta nuam te chiam lo kanin ngai zon lai renga nu pui nei tur anga thang chu thana thlak ve deuh chuan ka hria nu pui nei tur ang mai an sei chei ka kham to lutuk inun dan le engki madang lam vek boxi min du lo chuan thadeu in sei mai ti che shil hai taka min siam khera ngai lo ania pa ngai taka sei tum viau mai la ka ril runat na chu lang chiang hle dot mai ani kha nu pui ka nei do na ni chuan nang lo chu nei ka tum lo ka mangai zia chela chiang tok lo ani mo ka dam chani ni hi ka engkim ka khovel nuam taka ka man thei chan le ka lei pangpar moi tak alo tia a fim zan loin ka hria rui mel la pu der box si lo ka bulai chak to em ke chuani bula chak in chhuni le zan khuwa ka mangral thin i hria thiam phak bakin ka mai che asai zo rual chuan adin na tangin atlan chuak ngal mai khonge min hruai don ti la chu sei box si lo bazar veng building lian zet mai ko ta chuan ading chota engma sei si lova amiti danangang chuan ko om ve top khwe azok nge omidu asei omzia ka hriat lo wangin makti takin ke ena enge omzia katia kanin nei huna bazar venga nge electric venga omidu te dai chuan kanin nei na turin kum thum zetalangai sia kum thum liam phot lo chuan ka sei mai thei bik lo kalo tia tuna seila karu to che zanin atang chuan kanu pui ni to amit meng sen ra mai te chu rei ka en ngam lo kanin rudon mo
a thei lo biakin hongin nei che ka du asim ka ti zoi sapa a thei turani helo kong danga omlo ati le ta ka chuan thu soi omzia ka rathiam ve chia anu le hulu te tang rualin engamaru manna siamin do thu inan chanchinan than tir chia mani kring ta deu electric veng laman ina kan oma tumlo deuin pasal ka nei tamai si ka chung ta chuan kom ni chin shadon si lo zul boi pa de lom na kala om renge mo an tinge om sia an hriat hunan rilrun dan tur ka ngai tu ngam lo tu na tang chuan higher school no pang ni to lovin higher secondary school teacher nu pui kani ve to don ngai tu zong pon min tilim veng veng theinia Samuel chuan a thian tu beremo khola engamon soiluama kan chungchang a hril ni berin ka hria anin biak chungin an in le a che vel da chuken kuala in lian ve tok takani room pani lai oma in chung bung ruavel engkim om vek lualo ni ma se engkim mai chu fai sar veka balcony zau num se to ombok an sak zo na la rei bikin karing lo irila tramem a tram chu ni sei top mai don ni o anin biak zo rual chu an lo tia anu le patin an hreto angem ti ngot chu kalo ngai tu dai thung tu na tak chuan engma an la hrelo ani mel an hriat rualin ang tin nge an omang an thin rimin min hole om sia eng thil poi ma thlen ma hian min thla turin ka hril mai do ne moni engi ngai tu vungvunga kabulai om to alom hadam takin omro tu na kan thil ti hi tha ka ti hau lo kalo tum dan po ni lo ma se ti lo theilo din muna kan din wang chawti kan ni i chung ta pon hria se min dem lutuk pikin karing lo atia ani pon ngai tu na seng na save hle ani nge yang zan in hi kan zan ma saberania engtika mai thei ngil thei ngai to lo tur hriat reng na thil engamati nge ngai do na ni atia asei omzia la chu ka hrechiang na samai sia azam om du nge mai room lian zo ka chuan min lu puin dim lai ta on zewa ka moya lungchim zetin min fopa ka thiamang tok chuan ka chang let ve bok kan taksa in si kreng ta ka chuan thok po pa ngai lo tran boro kham khop mulo ang main kan thodun ham hama ka sa thak lai chu hlipin ka taksarem lai lai chu chul kul roi to ka pasalani to a dan tum na ka nei shan lo amiti dan dan chuan ka do ve top ami to na wang chuan ka tha khur dar dar mai mi sei thave fo ma ila ma ni ina han ton meu chuan a zam om khop mai nu pakar chaw man tur chu tun mai khan kan zo fel chia pathian laka kain thiam lo viau ka thutiam ka hlen zo tak lo wangin ka chunga eng po lo thleng se vui thei ka ni lo ka tina chem kan thil ti zo chi awang o khur dar dara ti chuan ka chung ril fan rai rai mai atong kam chuak te chu ril rui ni berin ka hria ka hria than mani se zanina o chuak le ama ngei po chu dang lak mut ngai lo na ka mut to chuan thlamuang takin ka mu hil thei ngai lo aniero min ku hlunin tuiti takin amu hila du thlan na ka nei ka mandana hian kein chhir le na tur thil ti ka du lo ani wang hian kein chirin ka ring lo min mai tu ani angin hlim na tam takin min vur nge yang zing ni chuakin ka mitalo chhun chuan ka meng chuak dir dira kom na chuk hai deuh dona ni zan thil thleng te chuk hre chuak le ngal room ka chu san tur chuan table ei tur tam tak lo om treu ka mu chuan ka nui sak ma se ama mu tur om lo ka hoi kol vela ka mu mai lo balcony lama tong thom ka hriat wangin ka panding ngal zata karin angei na lo oma min mu chuan min lo nuya ka nui let ve sak rei in belovina da a min lo pan ngal thuai imutui mo talo kai thau du lo chen i kha alo ti ngal thuaya a mel hlim na tam tak lo lang ka mu chuan ka lo hlim pui ve em ringot kanu ten ka chanchin an hreto nge yanga kanom na hian hriang em le min po then ka hlo em awangin ka zot ta topa an hreto em ang
ma se kan om na hi chu nang le ke ma ba kin an hrelovang hei chu kan pahnia kan om na tura ka sakani hi tu main min hriat pui lo lungai reng reng su kan om na tura ni hi nui suk chungin atia thil reng reng ngai tu thui thei bik lutuk hi ka wat ruvio ngai thadeu chuan rei lo te tak tak ka om ve man zual boi ka ngai tu chuak thuta ka nual ngal roi roi mai ni zan khaning ma sei lo in ka kal ta dai khania chanchin la ka hril si lowa min hong tang ka tia min hnem hnekin samuel chuan min nui vel mai mai ka hmuya hian lo fopla i bedonia uang zat chuan lo tia ka mel na sangang mai ka in tleu zuayanga kha lo biela nangpo intifai veang che ti tur poimo adeu kan ne ania nui suk chunga ti na kal ta ngala zual boi chu ka khol ngal zata ala tholo nge ni aring kui char char mai beidong du loin ka try char char ve thung atopa chuan lo chang ve thei ta ram hello ni zan lama meng rei do nge o te chu zoi em boxia engi tia ila tho na nge ka tia kala tholo deu aron ti ve boka min hrelo ni nge yang ha thla ka nia skuli kal don lo em ni thovat ro ka vin khar khara hey ni zan khaning wangin nge ru kini lo ho da ya I chung tan an zong na sa che nia engi omzia ki ai mai na vin to zok kan orol nei zong zong in kan in vin tur tuara eng tin nge pasal ka u mani ti ka sei fia ta kang le pasal ka ne ya ka ti zoi sap iwa mol ve I thian te pasal min nei sanamo ma te po nang ma wang chau in heta skula zom le thea imak nei le lo mai ro no pang chia zat chuan lo ti ve boka chan ngai na ka hreto bik lo skul kal turin kein siam ngai to bana kalo biang che tin kanin biak na chu ati top zui samuel po sambuk lek lek hu hluamin lo chuaka min mu chuan min nui sak imamo tur vel ka leisa veka akimem enla kan leibel le maidonia atia eng tikline nge lo le man ni afing ka tivio mai mamo em ka nei lo voina classical donem ti in ka zot ta daya nupui ka nei na lari si lova voin chu kan in omni leng ang chu ka lo tia reilo te bak break nei lo ania ti in thu tak deuin soima se omzia ka hrelo na sa eng break mo ka tiang he ho a iril ruwat chak lo ve ni zana mi ang kha zinglam dari bor veli no te siam nan hun thaber lom aron ti chuan ka zak lutuk ringot ka biang te chu sahut hu theinia I over lutuk ti le ruma tlan lu ka rual ngal ni zan ka nom dan ka ngai to phei chuan ka mai ka hup chot mi te hian pasal nei tu ka hian eng tin nge an nom ve ang le an zak ve ang em tu na ko mang hian an omang nge hrelo ang makin an om zo kang le zo na ka nga hle mai ka thian te zot don taila an la nei mang big box si lo no te chu siam watang ni zan kha chu voi khat na te ni sia ka dim doi ve che ni kha pon lama tangin min lo aw mol mola ka zakani ti la hre der si lo puanin kein khu hluna afiam thu nge thu tak ti la hretop si lo oi pasal nei he za thlak mai omdan bo ka thiam lo ni leng in ruma ka tom char chara ni zan wang khan ka taksa nai na kham thu ma na lo lai cho wang phar mai ani la chu lo lu tumin min aw na sa ka hon du thak lo pon lama mi la chu re vung vung rewa poilo mutha dam ka mamo ve thawalom ti in thlamuang takin ka mu hil si ya tlailama ka har vele chau om lo enin ka mel kual ral rala van nei thlak takin lo om lo mai te bulei tu rom ang chuan kein no por ve a keima chau ka om chu ka hlau le deu ma ni in ni talo chu ka hoi kual sak sak renga eng em chu ka mubik lo na in nuam lo ka ti thla muang thei to lo an veng bi khi are riaw hriat na ka nei
in lian puya keima maya kom chu ka hlo emo wangin kil khata ka thungoi rana kong ka kikri ka hriat rual chuan ka thutna tangin ka tho ngal thuai Samuel ani se ka ti che chang mai lo chuan ka ding ngoi kar thom la chu re le dai to voi le khata aloin hong ngal thuaya ka thin phuran zia mai chu theingat se per chuak nol nge yang min ti phuna salutuk ka ti chuak vaka engma hrevelem hlei lo chuan anui mai thung kanu le pa te mo anu le pa te an ni ka ring manani kha amel ka mu khan ka ha dam song song mai inu te pon kan chanchin an hreto ma se min zon buai du ka ring lo mampuyan aizol lama kan tlan thu lo hrila ibiak le huna arang lamin lo khose anin nei vat donia antie atia ati chuan lomna tak mai thin lung ka nei hi suamin pe ka ni ti hla ka khasa chuak lo chau kar khat vel tal kan om nge ngai lom tiro atile ngal zata ka du dan tak po ni reng ani zol boiten an lo khol to chem tlaya kanin bedon ni antia ka ti ta ka chuan thadeu na phone chumin pe ve mai boka kan in tleu zok ange o ti le kal sona rual ngal phone ring ngai thapa chuan a kal liam chu ka thlir ringa chuta phone atang chuan moi ti ful pasal min nei san hi kan lung oilo le ringot thina in lung oina ne nge ka ti ang amoya ka ti ve nge ya inin nei zana inom dan min hril ro an ron tia zam lo ham takan ni chu tiang te chu sei chi ni ngal lo chuan thil dang ka ti le po chuan angai bo ka sei le thin min zot la ka lo chang ang che ka ti taringota ke ma ang mai lu lul ve re ulutuk enge te sei phot ro le ana nge na lo ti te thu tak dewa ti chuan pasal nei ma du reng su na takani ka thilo chau ka ti lai me kin ka hnunga pangtilum thatakin min lo nge nga ka sei zo man lo ka bula ka pasala om bereng bok nen duang pon ka tong thangam meu lo zual boila zo om le om lo po ashelo ka lai truth to voina sar Samuel nu inin chanchin vel min zota alom lo mel khop mai ulu tei po oma an tong du dan kha kangai theile lowa ma te chu om lo se ka nial fi thla thakang asoi dana chuan alom mel vak bik lo eng tia ti chi nge la ka hreder mai si lo ril ru ha na thua ni le don ni na lang riau a ve mai maya an fa pa hian ka dar chu om lo se min dol dai toang min du satlia po ni loin min du huam ti mai ka du rum ngoi ka chu le ta zoka karil ru poesia min hre thiam pui mi alo chuan azem viau in karing alati zui hama ti ngai na hrelo zat chuan kanui ve top nakina kanin bele donia tin kanin biak na kati top dai kati top vat lo chuan ni lo pui min zot le du don sia kabula Samuela vereng ti la hredon der si lo a le lutuk mai inu le pan boi khop mai i thian te nan kala atia ka chung te ka ngai tu zong ringot po in ka hlau thong ngal an mel eng ka mungam to po in ka ring lo kanu le pa chu thu ran lo ni ta se anu le pa te mol chu an fa panu pu tan min ye hle ti la chiang reng ke ai tha chuan mubi kin ka ring lo i chung te hian tinge min du lo a keng lai ber hinge ni yang in siam that te po ka tum ve anga itan hian ka tling lo ti chu sei ngai lo phuna chiang renga ril runa tak chung chuan ka tia min chan hun nga kin ka ngoi tarana karil ru hi anna ani ke in ti ve ngat himo tan min du lo ania an fa pa hian min du le si an man lai ril ru an pai bo lo chuamak ka ti ve deu sathiam ro kanu hi chu man lai ril ru la pai bo thailo baka hlute hian a thlo ka suk saka kanin ruk to ber chuan min rem lo ngot na san tu rom to hleinem ati chuan min thlamuan huai mai zan kha thil thua nula kani na hli pin nu ni na kong ka zo ve me kani sia min rem le tak lo chuan nu thloi ti adiriam kani to mai don si college ka chu hun ka ngak tamai lo chukain chhir vong mai
ti theila om to si lo iril ru ti ha du mi su I thiang hlim na min hlan to a ka nei em ang che ka ta nai hlut zia poi hriat chian kha min thlamua na tum na tong kam mai ani ang ti te po ka hlau zo vet to kanu hi ril ru che ran lo na in a thin rim lai chuan pal zam mai chi ani lo kan inei lo loi lu huna po a phun chiar le dona do sham ang che kanu le kanu pui ber inin ngei lo chuan ka tan tho ka har sa don ema idik na ni chuan I ma ka ding zelang ma se I hriat thiam zelang ai don ania adita a ami fui na chu tha ka ti anu mi zia ka lo hriat chian lo wang mai ani ulu teilo in rol vele zel chuan ka mi hring ril ruwa kai chuak mi chia ka nia ka mi chiat pui ril ru na taka siam hi ka du ngai lo tun ba ka lo in rol le ni chuan ki ai rap thla ka nom to lawang irila tram to em kei tur cha lo thleng tre pang ati le chuan ka ril tram zia ka re chuak ve chi ki chu ka ril tram dan danga ati le chuan na sei tum kan hre ve ka pasalani ma po khan na tong kam ho te wang po khan ka lai em thina tuna lek phei chuan ka zam chhelu tuk ringot aom ngengin ka thu on dia ya ni kha thil thua ka pasal la lo ni tamai hi phei chamman te po kang zokin ka hria ki ve te lul min dua min mangai mai hi oi har sa kala tifan ulu te chu pian le mela po voi khat en to chuan en non le ngai an ti thin anga tha hi ani ya achung ten min du lo po hi mak ka tiwak bik ta lo chaptar lak lo lai takani ya khati china khan du tok le ri phot mayang o Luna Elena bungsom palina ziak tu lalnun moi manun tei kan la sei rilova Luna Elena ti hi full moon ti nani thlabial ti na mai ani Spanish strong ani ya an lamdan tak phei chuan lamila a buai thlak ang renga hei namtin hian an lamdan an lo ti dang lam deuh vet maya Spanish ho lamdan phei chuan Luna Elena an ti deuh maya American English ate po an lamdan dang khatiang khani wang khan an lamdan kha vai mizo tong thiam chiang lo lamdan ang ema chu wang chuan mani du danin ani na bo chuang si lo tur anga ka ngain karon lam ve to pani Luna Elena ti ai chon lamanum zok in ka hria chiar chanang le kar khat zet kanom nu chuan an ina min ho puya an in ka voi khat lu na ni ya pon lama tang reng pon anom mel ngoi chung lam lu meu chuan ka ring ka fan duai mai khonge mo an nom vek ni kongka in hong sa vekin om sia min ti hril hailat ling zok furniture changkang tak takan hung fura anum lar sia engkim chuan mitala vel vek ka hoi kual na sar tuka hok dak min di ve ngotang nu kan lo thlenge thom hriat tur om chuang lo anin chung chuare ina re tlok khoi ai mon omaniang room lama om dai mayang ati ta ka chuan in chung lam panin ka zui chho ve zela khuwa kanom tian hriat mai lo nan tlai lama kan hoa an hriat lo sham ka be sei chuti lo chu thu an la koi hlau theitlat ruma kan tom ngota an in kan thleng chu ain thla hrun mel viau mai han zo dot la thil ni thei ni in ka hre lo aruk tak chuan nuam lo ka ti zanri ei hun vela ruma tang chuan kan in zui chuaka anu le pa mu chu thi hre in ka hre engtin nge min ti ang ti ngai tu reng in ka ril ru ka seng to in lo thlen na rei to em kapa chuan zo big pony lo chuan min an ton zaka chan mai tumaka ka ang zo to tin Samuel na lo chan ta ka chuan ngoi ka chu le te zoka moite nu le pa te in hril to em atar mit noi tang chuan min mel kara anula chu tum bur mai ka tan tong ve na chi zia zang ni in ka hrelo
shilo zan lama shilla tha ang an pa fain bia ti lo chu midang chu kan tong ve lo mo thar ti taka ka che chu dong pon ka che hlei thei meu lo ka zum zui mai mo fel deuh kan nei don boka pui lak kan ngai to don lo ani hmel ma pui po shilila lo chho to lo mai se thang anui na ti chu hladew atang pon ni se chiang takin ka hria ka tha chhor chu tum ve hle ani atul lo hetiang in lian tham tak ma ni mai en kol chu har sat na chin om velom ka pa ni hetiang te mai chu har sat na tur omin ka shelo na thlak pakhat ma lo keipo ka mo thar tir te chuan engkim ka khoi vek ti hriat kha kanu thar chuan ati le a chia lo che min che tu me mani le khai man lai le tun lai hu nei nang to lo man lai chuan mo te hian tir thei em a thil pa nga ya kan ngai vek tun lai ya chuan mo te fanu ang an nia lom mo po ti phal to lovin fanu an tia mi tam tak chuan an fashin te ai nan duat to zo ka sin ka pa chuan ati le a kanu chuan eng tin nge cha nang ti lam ngot ka lo ngai tu ve thung mo an nia an vok lal len na san tu ra omin ka shelo nu ber ka nia ka thu ti le ta ka chuan mi zia tu ro mang zong chu ka thiam ngal ruak mai ka pasal nu ma ni se ruk tak chuan ka hlau riau atong kam man du dan te reng a po aril ru thain ka ring lo ve top an chung ko thu le hla chu ka ngai thlak du lo wangin room lama ka chho san da ya dar som rik dona alo chho ve chia eng tak chu soyang mo palai kan tir to a an thu lo hon da na zirin kan in nei to don ani mel nui sang in ron tia keipo ka hlim tak zet kanu le pa te chuan an fanu hlim na tur chueng tiang har sa po ni se an ti hlot ling nge yang ti ka chiang hle in nei thoi la ka tingot mai fanu le fa padu om deuh nei treuila mei chia ni chuan nang ma angin sam kir deuh se akiut khat latang mi pa ni chuan nang ma anga mel tha ni pot se ani po sam tle min kir deuh se han in ti pa em box se ti in rai po rai ma main du thu sam vel chiama ke chu nang ma ang hini vek thei se ka ti mi parin tlak tak mani thu ti ama ding thin ni se ka ti ve thunga kan in kuwa kan nui dun le thin kan dam khua le kan hlim ni te hi hrui angin sei se khovela hian ke ni ai chung ko hlim hian om kherin ka ring lo zan in chu no te mel thadeu siam kan ngai kha in pe wat ro thu khu nei map lo hian sei phong thina kalu zak chem thin a khuna chun ka pai ve mayang mi te po kum tamanin nei nuwa po fan la ni theilo ania kan nuna hian kan thu ber lo in la thu tak zeta ka ti chuan anui suk du chau ni thum chi kalamo na inanu mi zia chueng kim ka she fai vek man ulu te chumo ta na du thu vai khat po asoi to lo apasal le fa pai min du tlat sia engma soi boi ngam bik talo ania nge ke po kanu le pa kianga kanin nei hun tur nga kin ka om ve to a ka phurani chuti rualin ka chung te tan chuan phurit ani ve thung jun thla in nei an ti tlata wangin in buat sei na hun kan nga ve ta deu kan chung te ho chuan phur le ngang mai ka chom turan lo le supa ka u tanu pa la in idu ber kan leng che an ti boka kanun chu hlim na hlir ani mai ka thian te pani la aphovu ka an lo phur ve em a ti tur chu la piang an lo ti ve na samai an ni zong ka ai na pha pui nga tan nia an pani in thiana man ka tumbok kanu chung te le ka palama kan chung te ho an tang rual boka mi ho safa te nan chom ang zong kaneyang ti po kamang lama kalaman chin ngai lo thil thatak tak min le sak hloma kalom rualin in thlashun chuan a ve deu ipasal nei tur chi phur riau mai khomo thingpui san hang tui tak khan lum ta che kani chuan a lo tia tun ma zong min hringai lem hlei lo khan tun hnai mai tang khan mi a po ve ta dewa drawer table min le sak bok tiang reng hian in po theila ka ti hle kani leng reng ru o usom te ten local ve thelo chu poi tak takani
an ni mit fing dewa biak in cheita pokha an kuta kan da don ania ti in thingpui sempa chuan ka pe zunga kan biak in holain nei tur kan nia wangin ngai le poimo zual chu kan ti vek tur ani lutuke le hun le ni than thleng phot se an thiam na ten pho chu hun ve takalom alo ti ve boka kan boruak ton chu za thlak rualin fu vel vek mai i u te ho hi song shilfin thei pon ni lo outline pasal nei tur ka tia hei ho khat nula senior an ni der mai nang chui fing tlat min chuna ni hi nui sang chung chuana tia thil dik takani e soini kanau panlai reng atang khan ini chi chun anti sela mel thata na chuan ka chun ve chiang alom kar ni thazet jot hun kan la neya ka chom tu reng kim kan le fel vek to tia samuel anu an hla ka heta thut mai le hetiang school no pang mai chung te pon than le chhor that ngam lo hi kan dam chung hi chuan kan mo ani thei ngai lewang engtin nge nei pon tum ngam jok in nei hi kan thul tir ti min vasil sakra u ti in palai lo tir le a ka chung te tan chuan chu ai za thlak chu om le to lovang pasal nei mai to turein ngai kan pam tul te der mai chuan mirun kher mai mul pho takamin siam tu hi nun nuam chuan om bi kring lo min va musit deuh ve an nei hi kan ei bik lo sin tun ma tang renga meu sa chung ko an ni ti chu kan hai bik lo kan fa te an lo in du ton to wangin engma kan sei boi du bik lova hetiang te min ti ve mai ain za lu thlak ngot mai kanu thin rim ril runa boxi chu ang lak laka ka pai na lo khap wat kan na lo ni bik lo trong chu mai tha ka ti ve lo kan thin rim ril runa are huna kanin chir mai lo nan trong i nei lo ang u alo tia ka chung te ka za ngoi tu na tang chuan an du dan in kom to ang kana ani kanat sia chu sei fi thiam har sa ka chung teril runa nen in hnem tur chuang kan om lo ka thian te pani chuan min tur pui em a ni tin zan tin kan ina mu tur nom deuh reng ka u te po an ril ruana khop mai sei chuak dot lo ma se samuel an dem rualin anu chuan holom hle kanin nei ni tur ta nan ruat ni lo thlen po chuan nat na bokin ka khat le ta hei lo liamain mu sit na le indiriam nei khovela om le to nga in kring lo mi pachung tan an du lo le ke kani indi venga tan chuan khoi ngam ngai na chi zia zang ani lo ve voi khatal min lo biak ve coloring fana min biak chu soi lo achan chin po sei tur om lo khopina re mak kan du thu sam te kha takrama chang ve ngai lo tur chuan min tina veng khamini atang khan choko puarin tu main kan ei theilo ke phei chuan fang khat ma kai lo lem tur tak ngel pon chak na kan ei lo zantin min lo bia khun ka ngai chang renga ani zong min ngai lo ten anu thu pe ka zoma kanu le pa thu ka zom ve lo hi kain chi rum mai kanu le pa te chu ka lo pian ve wangin an hlim em a kero ka pian ve wang hian pian ve lo ka chak tiang em na tura khovel eng ka lo mu ve tamai hi pathian po hi ka dem hial ani long tlai mi ho sa zinga chir tel kan ni ve a kan thil ton po ni em aliam ma ho in khopum deuh thoi nan hre fai vek tanu te po phur takin a hna kal san meu na lo zin khania kan tum angin na thlen tak lo a chuan ka pain kan tum dan le kan lo ngai tu danang taka thira thlen lo ta ka chuan in biak te kha tum lo ula beng sik mewin in ngai tu te inu te bulawm hi tan pona that jok kring kumni thumiom bo nu chuan mi te pon kan thil ton hian thei hil ve tonga pa ngai takin lo let le donia idu phot chuan i zir nei chhun zom le donia ipi le pu te bula chuan helai ai ngot chuan i hlim jok kring ati ta ka chuan rilu na tak chungin silong lama chuan ka zui liam ve taringota ka beidon to nu lama ka sei shem em zirna chhun zom chumin lo sei mu hlawa beidong zetakom nuwa be sei na thar min pele ta ni duat te kal san re viau ma ila ka ta na thaturan du wang chawani ti ka hrathiam ve vek
kapi le pu te bula ka chuan lo lom em le ngal no pang ber ka ni boka min duat a kanun dan po pa ngai le sot viu to boite rilru na ta ladu to su pathian hi tha sin kan tor zo lo tur khop chuan na min tur tir ngai lo ipu nen kanin nei hlim khan fa nei sak chak na in ka khat ve a ma se kum nga don kan nei nu po khan kalarai theimi lo ipu nen po kan tong trai na kan dil ba ngai lo tha ti huna chuan fadum tak min pe sin kan tong trai ra chu chumal som na tam tak kan donga nang po engemaw en tir du che nei ni ka ring tlat pi na ti chuan ka ngai tu zero rawa ril run nat na min pe kher lo po hian thei mai lo em ni kalati fan na the ka nom te himal som na zo ka ni sin na ve thei lo mi ang lo te chungai tu la tiang hian lo piang chuak tai lai du angem ati le meu chuan na sei tum tak chu ka thiam ta deu ma ni to ka thei in ti ve tak chapo ve tok tak ka ni ya mol pho tak min siam chan tak chu ka chapo na min da that saka tum wang ve ka lo nia me chane ve tak kha puitling taka min chu alo du chu ni in engkim mai chu ka ma fi takin alo lang ur mai pathiana hlim na zong loin khovela hlim na kalo zong thina lung oi na dik lom na le hlim na fam kim chuwa ma chawa om bedon na ruam ka zo lai pon ani chuan min thla thlam ngai lo ka ma hruai tu le kanun nar kai tu berani aman engkima min hria e ka thatna tur min ti sak thin kanun thei nan anun na hlan tu chuan ka thatna turin engkim min tho sak thin ti hla kha ka ngai thlak meu chuan ka hun zong hi alo ru man lok ve ka ni ti ka rethiam ve ta chia kumchan ve nulama zom ka ni awangin midang zong ai ziran sabik tur ka ni ti hria in pathian hna in kol tirin ka zir chau thin rei em po kan kalmain second term exam mani ngal mai lekha ka zir meu hi chuan samuel ka re chuak le thin ka wangai talua ti na nilovin keima hian na thi thei bik lova hriat chua lo thei lo chang om ve mai chawani ma te le zul poin ganin biak lai na chanchin an lo soi chuak zo ti lo chu ka ngai tu vak ngai ta lo ka phone rik ta ka chuan ka nu le pa te an ni ringin ka ban ngal thuaya ma te lek chulo ni in idam mo ingai om hle mai hei zul poin en le kha kan zir tu na yom lo chu hriat khop mai aron ti chuan ka nui hak haka dame in dam jok mo ka ngai thei lu tuk cheu helai chuan thian ka nei lo lu tuka kamal khop mai bathara chuakin ka ti sepa zep lawa chuan ka chung te ai ma in ka ngai jok idam chuan a that chu alom ome ente sar samuel kha school a local to ngai lova ai kalatira electric venga ni ina ama chawina oma zuwa in deuh renga harfi ma mu tur om ngai lo amel kan mu khan kan ril ru na thei lutuk in hlim dun thin zia kan ngai tu chang phei chuan in a tur zia te po kan the thiam pha ve in ka hria an ron ti le chuan ka ril ru na taka an hliam to chu aron thar le a na satakin galunga leng veng mai anu le pa te thua oi kha ta na tha jokang ke chumin ngai to su se ka thalutuk ani telin kana te chu dam ve til to zu mangin na nun ti chasu se an ina hole ngal turin hril ro tra chuak in sum deuh chuan ka tia karil ru takin ka soi zu in khan engma thlak danglam ngai don chuang lo seivak chi poni lo mani phei ka chu min tra khum nge lom i minga lam renga iom na le chan chin vel min zot deuh sek zel anui na thian te ko hotir pon moite tel lo chuan ka dam chungin ka lo le to ngai lovang lo ti ve maka ril ru a shom trun mai ka thian te ka ta nan lo hlu ber mai ka chung te ti lowa chuan anni aya mangai ka nei lo reng bok ka dam tran don to emoti lain ka thusiat chet chuan min ti dam thei mol lo pitari le uhlu te rap thlak zia chumo then om kho vengin an thei hil to i chan chin khan lo soi seka atong kam ngi om zia chu
tun lai thang thar ho hui chuan hur ma ve a ani po kha bang bik lo baka kan in alo ra ma sak ber ni khan in chung chet vela po a fel fai lo sia ka sia a mel chu thaviau ma se lak lak na pakhat ma nei lo mo tan lek phei chuan ka du te lo mai hlu te teng mi fel hi ka fa patan chuan ka lo hual lok diam to kan hriat tur ngei na tia kan chan let nek kha ati chuan kain hum ru vak vak ringot ngoi san mai mai tur alom tunge om theilo jok chu hriat ringa mi nan mu veka an hrevek ka thiam thu sei tum na ka nei lo pathian hian engki malo ching fel vek mayang ka ti chuan an thiam ve ni che kang irai to em in rin thlal nei nei reng reng em chu zo na zet chu chan ngai na reng reng ka hrelo karai lo aniang sei lo lang chuan chu ti ngai to na chang reng reng ka hrami lo mole ka tia ni e khang ka hun ton rap thlak zet wang khan ril rumu mal ka pu thei lova ka thian te tak ngel po biak na chang ka hrelo khania irai tak lo le tha jok ani mai lom nang anga me che tur chel hian piang le to pon ka ring lo ke ni han ninga tila chuan ril runat luata kan nun na hial kan chan to in ania ka rin ni aron ti chuan fak der na ma ni se ngai thlak nuam takani chel taka turin tu mai poin min du veka kanu le pa phei chu ka za le zual an fanu duat tiang taka mol pho kom hi engtika ma anril ruadam thei to ngai lawang in enkol thale ro o ilama kan tang zel don lungai lu tuk lola mel thada wini lo let le don nia ma se chu hun chu thleng har om zul boin lo ti ve thung ka thian ka nei chunan nia mi nem thiam lo ve tak tak an ni ti la sei ngai lo ka riat to sa ni heti chungpo hian thiam le thiam lovin min fui ve thin nang ni deuh khalowin enkol thang cheu chuan samuel an ka chanchina lo zo cheu poneng ma lo sei su o ka mule du to lo kanin hmu ni hlo chuan ka du na te kha thup tu mengang mai la mi hring ve bok kania in thup theilo chin om ve thina ka ring cheu nia thok lak hak pa chuan ka tia lungai su pathiana irin na zong zong nga nga mangchi khani thian te a hian irin na ngat ngam ro pakhatana chuan kan na veka pakhata hlim chuan kan vain kan hlim zel mai ni kha aron ti meu chuan min hnial dang thak ma te chuan in school mi pahoan cheloem heta chuan cheloan wang to lutuk tlat alo tia ka ngai tu alo lam takani chelo in ti tu ro mang chun tam mai kamel no ve vak lova thadeu chuan ka tile maya ni e mi padang mel tum na ka nei to lo tu e manu pui hlui ka ni chu thu ran leng le mai ka ni ti ka in hai lo mel tha ka ti em min pe tu te po ka biak that ngam lo pha ngai zong nei nge nge ang che ani le bem tu chen omem nui pat pat chung chuan zol boin lo tia an thian nu hi lak ber tura min ngai tlat peka an rin nang he hu hian kalak der si lo chu tiang lam ko boi pui pe to lo ka ta na ruat pakhata oma chu chu tunge ani ka shabik lo a hun taka chuan alo in lar mayang chu ti huna chuan tu ma rengin min thren rang thei to lawang thi na chau lo chuan ka ti chuai rai mai na jin kong ka zo tran na tang to khan kanun hia fu thei to ngai meu lo uhlimanen kanin zui la in ti boi tu kania min pot thren reng bok tuna po samuel anen kanin mai na para vul don chau tia akung pui ber min thlia saka katan chuan he kong hi zo vengam tur po kani to lo kanin biak zo meu chuan san lai kan nei to hle thlasik in tran tir lai vel ania pon lambo rok po chunuam hle chu mai ni lovin thlei nga zan kan thleng teu to hle bok nitin school kalin ka chuak ringa kanuna mason na tam tak ka nei pha bok silong chu ka vuni na lo ngei ngei mai kano surin ka ria kain ena kanui le ver ver thin moite voina in exam don kha tlai chi mi lo ania itlai chu ni exam thei don lo ania man mo ro le
nu te in alo tilang langa ai ma hian ka tlai hian lo hlau zawk thin ka hman ani mai ring leng long chuan ka changa kanu te te chungi chom lo se chuan eng tin nge kanun ka hmanang ka dam to hian ka in ring lo i thiam ka chang ma sala mo thai chiat nei nui khanei thak suang che pe parafel fai chuan ma ka puthlap zelania ki ai mai na phur zokin ka hria ka exam ai ti exam se thatur kan exam churin ai takin har lem lo ka zirna save boka olti tur chukani zirlo chuan har kan tile nge zel exam kar laka chol te chom ve zeu ma se zantin le khazira bang thei chuang lo bot exam ma chon tur kan ni bok nen ka du thu sam ain ka zirna salo zok khamini bulkan ran zan khani kum tu nang hun hiania thlamoi dan le khati laya amoi dan kha danglam na chete chawa om ka kianga ani khom se chuan danglam na vakom lo tur kalung hluya leng vong vonga khang ka hun man liam ta khan ka cheng veng bok atak rama chang thei don lo ma se suang tu na tal chuan atlang le mual te chu kala fang thei hring nun hia fer lo ka ti hle ka hmangai fa paisak ka chak em lain then khaten nau an ti tla boka mi hring kanin an lo zia nen lamin ka ngai tu kim biai anu kha mel en chuan a fel mel viau na in rel ru chung ril muar thala bial fam kim lo chu thlirin kanun lui thei ngil ka du em te chu ka mi thla alo lang zut mai mo tan min lo ei viau ani poin rel ru na takamin siam kher loin engkima chin fel vek thei tuna chuan no pangte in du thloi leng le za hrelo mi tan an mu sit le an hnoi chia mai kani to heng zong hi ka du wang renga thleng ani bik lo kain ngai tu muk lai tak chuan ka phone lo ngor data number save lo atangin ani rin dan ka nei thiam ngala ka chang du mai lo alo khol se ka wang chuan ka chang ve ta nge a hello tuai mot takani don ti ka hria ta wang chuan ko te chu loi rut mai le ngal ama la chu ngoi dai angloya hello ka ti non le po chuan min chang ta mai lo chuan a khu kheka eng tak chu hriang mo tungai ni a vin deuh taka ka ti le ta ka chuan ron tong ve ta chau